mấy chia cùng lần âu bằng hiền anh mà ni aya cùng upa phê mấy bà hi anh đủ lên đủ truyền à chân chú mấy bà chú anh cùng à tầm hiền in ngã nan anh tla cái ngày này mấy chia cùng lần âu bằng ngày đàn nên truyền à chú vang in cùng âu bằng tế in cùng upa đeo tổ anh này hiền mặc đi đủ lên su mà xem mấy chia chú anh cùng lâu upa tel tel à cùng upa cái ngót thì anh bùi tiếng đi na đi lâu thì anh khét suộc tel tel thùng mấy chia hiền mấy bà sạch đeo trung ai mấy bà khơi xéo trà ngô chuối lâu lẽ thấu tháng trà hi anh đủ đấy rồi cả a hiệp rồi sạch liêu mà la ngô chuối lẽ thì đeo chuột chuối này chuan a địch thế đầu thì thấu tháng kha trà sẽ mấy chia tên với hiền em thuồng nông cái hạc đón ô thì anh ngày tuần ta na anh hun man al hi mình ít sum ni vel anh train mi pai họ chuan kan ngày tuần lok ngai lem lo kan thuam thu bom kan hong to pa kan en thuak thuak a hei hi that hi tin kan mu chop atangin kan thlang chop nge zel atlang pui nan ti ni mấy chia zo le the lo hi ui ti dana an han ti hian zo thei turin a pui thei an ti hei chu pui tling ti a ko pui nei to te tan a dik nge dik lo ti chu a soi thei anga atlang puin hun masalama kan nu le pa te huna kha chuan ati dan dang ati kha aum ve vak lo ne mai thei abikin mấy chia zo phei hi chu tling tla ve vel mai hi anom fo mai mà sẽ tuần lại khô về là media chập zera kan mu tur le mu lo tur thleng thlengin kan mu chho ta zera ati dan pa ngai nia kan khriat pia lam deuh te kan khre chho zera smartphone chu ma deuh phei kha chuan kan pa pui tum phim en ho adu dan a lo don son meu chu a pathian po hian min ngai dam thei to lo wanga tia fiam thu nu then khatin an soi te po kan la khoi phave tlat engpo ni se nu panun chu pakhatin adu dan ati hlo tin na le a hmu na mai ni rovin mi pahni in an du dan in muram taka an ti hlo thin dun na ani ti hria takan a thokop mai mei che mui thoi sapian an feelings za som sari in a chok tho thei an tia ma se mei che mui na zong le chu va khoi ngot chi lo a khoi tu chin chu i thlir thiam ve mai ka bei sei mấy chế bẹt chung à hiền em thì cái một chuan cái là một ta kinh tia vàng anh đã hiện tầm zo cái này truyền anh tia mấy dâu nữa là cái gì à hiền này mỗi mấy dâu mấy chế cái gì à hiền này về thâu em comment là mà khai này đâu sấy đòn nha mấy chế hiền anh mấy đủ zo anh tia kinh anh ở kia sang đều truyền à mấy chú video đang à bộ cái sấy phố toàn được kìa mà sẽ sấy toàn thu bộ hi sấy non là phố ngay truyền à huyệt non on phố hiền kan bel deuh nghe truyền ani ani lo chuan kan ngai thaliam pu ta kan thei hil le mai truyền nu panuna hian athil ai mai in ngai tuan hi poi mo khup maya mi pa ne mo mei chia ne mo athil ngai poi mo lut tuk te vai van hian ani tuang an thlen thei lo pha truyền anti entil nan mei chetan bik mi pathil kha be se aya lo len lo reo chuan chú a xuống tuần nó chuan ani tuang ani tiêu thei lo phai an tia kha athil wang khan rovin alo be se lo ang aya alen lo wang zo khan atak sa kha ain lam le ta ain withdraw dewa mi pathiam lo ni mi alovin ama thiam lo wang zo kin ani tuang a thleng thei lo thrin ani chu tiangin mi pa po ani tho ome a be se ang lo nei lo khan a mei che tak sa zo lo wang em pon ni chuang lovin mi pa khan ani tuang thleng thei lo thrin a chu wangin irel go le engai tuana kha i ma chopa khan in pum pek ma support la alan dana te a pian phunga te khang long zonga khan lung oi pui ma sap tum zet la chu in pum pek na chu i nei thei ma chuan man lo mai po kha a tha zo ko me ani lo chuan ani tuang le a ro pui tuang khan a ro pui thei chong lo nen ti ni mà sẽ khai bún bèn nó khai ilo này mà sa lung oi na le pom zan na in này phát to này chuan alan da này mo athila này mo alen zong này mo khang khan om zia này để chiêm là về thì nan soi về tlat bộ
ani dan ni lavin nia kan khriat dan hian kan taksa hi athun zawk tlat ni nan soi tlat ani meichia mi palo mut pui to nu pui ta na nei poi em na chan pakhat chu an lo mut pui to nen khan a ro kin nin khai khin nge thrin an ti an sual wang po ni rovin mei chani phung ania ama su zo kha I khum lo ani phei chuan ama I viau che po niang ma se khum lo miao chuan hin man do na piangin ama su zo kha a khe chuak zia dona I expect chwa tiêu to thatak e ni rangot don chu wang ania mi patam zo khian mei chia mi la mut pui lo khang hian zon thrin kan ngai hlut em na chan po ti khan I khre thiam ka be sei midang la bут pui ngai ne lo nei chuan nang ma kha a suang tu na zong zong a ata vek thei dona mi padang an leng ve don lova chu mi patan chuan a hlu em ani mei chia te hi an khiap kan ti foba mi patam tak chuan kan nam nu fo mai ma se mei chia ten an du na du lo te an ngai dan koi nek te hi khe thiam tak le ngai pui mo thiam tak anga lang thiam a piang mi pa te hi an lak chu ni deuh mai mei chia hian an taksa an papual sak vel hi nuam an ti lain a bikin an hmui le an nui mel han paksak hi a hlana le zualem tia mei cheu khan dik in tiem mei chia chuan a hmangai chen ni chuan ti pui tam dan se zong anga in ti kha abung muk lowang engemaw soidun neuno tuk topic hi am phok thiam em thina tin eng thil emaw in ti dun nge ngai le in kal dun nge ngai ang chi kha boma manna asiam thiam bewang ma se ti dun hei thei lo kal dun emaw han ti dun tu emaw khatiang an thil om ngai bok si lo kha mei chia khan adu dan che kha apon loi dewan mai theya mei chatong du lo deuh bo hi an du na taka chuan soitio hin kha siam thei nia ole khati zong khatun tu mata na kan ngai thak thei chu ni le phot ta se hetiang lampang ti tu hi atam maya soitong kan voi le khata kan ti hiang chuan kan ngai thaliam pot thina chin chia deuh bik nei ta kan du thina chu wang chuan apa dang le longai chang le la kan kon ti chuak zel lo ne a nupa kumsum sari tonga kumsum retin kar borvel in lua khosave no an oma an in lua man le an e tur thil zuanga an tho chu alangai pakhat zok an dam lo phei chuan a boi thlak veo mai fopa pakhat chun nei ve a ma se zuwa a buaya alak lem lo mai pon hinovin anu le pa poisa tlem te po zu in na man sak du zok hialang chu tiang chu ni wangin soi thui lo ila chu wang ania tu tengen ni ti soi lan thlak kan du lo an tan chuan sang ni khatlek po hlowa cheng za lo chuak tur po in mi na thil zuarin in engza ta nge lunga yang ton tu ma hian an tan ve bu ka ron khona an tan ve bu ka khon ti po hian khredo wanga zun tha chung hian an tan kan phalangang bom khom le taila kan pe khuna po ruk te in kan pe ngai don engwang mo kan ti chuan an phapa khan a khriat ve ram chia lo kum kha chung anin lo man ngai to ngai lova an lo kho save thei ni point an tan chuan a hadam thak tur zia ngai to la anin do man chen zan nge ka soi thei chuang lo a chan chu mi zo chu kan tle ma ol sam te nen chui chu mai thei thina ma se kam poisa thlin kho mangang chu kan pe don kan pe ni point ron tak lan dan kan ngai tuanga an ma ni khriat thei chuang si lovin o an kumatam towa soitwangin chiang za thok chuak to point thil zuar kwal anga chuan a hau tak zia ngai to puila thang man hang thei to lem lova chuwang chuan an tam chung hun rei lo te lo oma hian an tiang nge ha dam zo kin kan chok jang khai theiang ti kha ngai to tlangena kan phal tok cheng khata tonga tam dang thlengin zon tha chung hian han tho khom le hong hiang tin mi ta na donation ka on khon hian tu tengen ni ti hi thup theiang bekan ka on ti thina chuta chuan call bomb channel ring zo tak le mi te tam pui tu na thenlung nei tak chowin an on tho thren ti ka ria chung mi te chu kan on be se le ni e